Zan trị bài ziak tu zawat nam te kanan rol thar chuak chawa manito ka arote kola se pan soyang main kan nge ngal maya thinlunga laule han tri em nei lo hian kanin langeng ve ngal mai ni asual huai berni tumreng rengin veng sanga in sualin hun kan mangani bera ani taka kanin lapa chove tana engemaw hleka hian thin hi ater at mai ni bialnu te bula le an mu pha ka kanom lai ngat phei chuan kan huai ber lawang ti hlau hian kan por zual sota tum khat po kan thian ho picnic kan rota khati lai khan picnic spot te hi ala ommu mal lova luikam hun rem lai le khoi lai mo mun nuam deuh kha kan pan mai thina kan thian patha zuala chuan sairang pia deuh bui chali pel dewa khuan tlongfin tu lui nuam deuh maya oma ta chuan picnic angu mani bialnu te theu kan so manga tuma ahanga kal oilo keipo maroi te chol lai nia karon hruai don ania tunge bialnu nei mel tha kan tiang chu le ati suam maya phur tak chuan inrin nia picnic tumin thu chu kan pot chat ta ni hetiang ni khuwa abel tho tu berkani thina wang hian kakuta chuan an da fel le mia boka inrini tu ka chuan kan samhe tur le bol ho vel lein ka bazara chote kanan eya kanin pei meu chuan atlai hle to mai bungbel nen chuan bor takin kanin nga khom na tur lama chuan kain phur pheita midang chu lo nak toin kei chu fatu tur kani ba ka bialnu po nei ve ta lo chu min lo nui tha loma ti chuan hlim takin kan tumram lampan chuan kanin zui liam ta kan phur tlang boka kan zai trial tharai arai renga kan thian then khat lir thei nei lo te chu ka motora chuan an in beng khoma tong hi kanin chu nok ani ber mai sai ranga engemoleya kan ding zeu ti lo chu tluang takin kan tumram chu kan thlenga amhuna nuamin athoveng phian mai le ngal luikam hun zol nuam deuh taka chuan kanin ngata lilian vaklo kong thleng vel tura thu khi oma asir lama chuan luite fim takhi aluang kar boka me chau chuan nuaman tin an richel chul mai ni man mo zet chuan thuk tur chu kan boi puya aning khong shedeu te chuan thinglo fom bokin amun chu dai nuamin luikam vel chu phai tuan hnim nuam tak hiana bo boka tep te playin kan richel chul mai kan thil pai lo bir bor to kanom boka moi nen chon sa chan molin kan duai kan thlen tlai thu chu kan soi du na kan hlim boka niang luidung khok rum khop chuan kan auroi reng maya amuna nuam boka ergan nena savalo ve to kan oma kanin dai phian mai kan tlai lu tu khlawin moi nen chuan me chu kan vur ur ngang mai meivil pa chuan no domin kan ti du na tluang ten abial nu chu tui cheng turan hui lavin anila chuan in tino zet hian cheng kolin min seang kadai ngam lo alo ti chu moi thin rim nui za box si chuan lung tum chuan ka deng dop done moni le ti pa chuan an nui haka tlai ni tlak don ruya chuan kanan in bual fai ve thuaka kanin bual zo chuan choi turin kanin buat saya nuam kan tin kan phur tlang boka choi siam po a phurom viau to mai a me pa chuan kan che suo maya meite chu chemin hlim nui bok chung chuan cho kan bara kanei khama kanin ti fel meu chuan khuwa chu thim deuh chul to ni kan bung ruate kan rem fel meu chuan athim fel ani towa ho tura kanin pe fel chuan manilir theilam kan pan ta hloma ma se tluang te kar chu nung thei ta hau lo mai kan thiamang ang chuan kan han en puya ma se kan ti nung thei chuang lo kan riat ang te som khomin kan han buai pui thina ma son nai ro chu kan nei lem lo ani kan duain kan tlai to box sinen kan mei che ho man mo pheng chu an phi cheng hloma
chuti lai chuan kan thlang lia han rile bur thin chu kan hria sangain pervel ni tura ngain thazuala chuan naktuk chu bomnen kal leila thadon hi midangi min kal khal main kalvat chini sangan tam meltlat mai alo ti suama motor siam chuan boinak nakin chuti lai chuan kan saklam kham ko thingzar chu tliak turang mai hian ri tura thlila chu thobok silo makti chuan kan hoi thap mai moe chuan thingzar moi tliak turani don chu azaro tliak don niang tina thil siam lai chu asiam chun zom mola reingial kan buai pui nu po chuan anung thei chuang silo motor dang en beng kho mai angu naktuk lama mechanic te kan hruenga kan zulam le don nia kan ti tangota ma se chutia kaltuma kan anin buat sai chuan kan lir thei ai ngama chu anung thei ta hau lo mai makti zet chuan ma nilir thei theu chu kan buai pui ta hloma mei cheu po an mang ang ta deu niange an ngoi ta thap mai chuti na kalai chuan kan thlang lia tang chuan hei ha dap thom hi aron ria mei chathen khat hlau lu tuk chuan mi pa ho chu min man chot hlom mai chu vele moe chuan mauro te chun phel sokin mei chera siama ala kai nu chuan kan thlang li vel chuan en kuala ma seng ma mu nei lo tungeni pui nga em tinan aw lau lava ma se chang tu reng an om lo mei cheu chu trong po trong ngam to lovin an re thiap mai box sia kan bul vel chu han en kual thuakin ma se eng ma mu kan nei lo chutia mak ti tak chunga kan en kual lai chuan kan thlang li te a chuan mi pakhat hi tuyatlani om tak hian ain hai buana moi nen chuan mak ti taka enin kan tlan thla ma se kan han hnai deuh chuan lilai taka chuan ron dingin anuita huwa mai kan hmeichhia tela chuan tre tur mai sia kan lam hoi chuan ron tol nin ka hria moi chuan let liang ti pa chuan rang zetin kan thian telam pan chuan kan tlan le ta mei chathen khat phei chu an trap per pur to mai ni mi pa ho po chuan kan hlau ve thowa chelei thei lo loading tlon reng po anom to ni kan mei chem na lai chuan tholop chungin kan han dinga kan han hoi vel chuan engma mu kan nei lem lo ma se motor light kan on te chu aron thim ta mia maya ti chuan rang takin motor chunga ka tlan lu ta light chu kan on thalea ayeng vele mai boka hut light chuanin mei cheu kha motora hian ron lu teu kan ti chuan man mo zet hian an ron in no khoma kapu thumin hril thin chu ka hlerau rau mai huaile thalam chin in ram kal nai mo in riana anti boy chewani chuan hlaumi lo om turani min tina in min khoi tak ngai lo ati chu hlereng maila pachan har chu ka tikher mai moi chuan mei chun chom engin chuti lai chuan za ngai ula min kal san teu mei chianen kan ni boxia ho kan dunia ati pa nuwa mei cheu lau phengla chu trong hlei thei pom to lo chuan an khur to mai chuwa ka tum chuan mei cheu chuan phal lovin an trap tuo hloma kan vela chuan eng thom nge ti por hriat lo hi ari reng mai box sinen kan hnunglam te chu kan an thlek zak thina chutia thom omna lama piang kan hoi zak lai chuan kan chaklam thim chin lang thelo lai thing chu tluturang mai hian au tura ka thian teu mei kil bial lai po chu an dar ta hak mai chaklam thim chin chu mulo chuan an thlek kuala chuti lai chuan kan motor chu asir zong hian ronin soi lopin ka huai sen na zong som khomin rang takin motora tang chuan ka chuaka in ro sapa deuh chuan kan kal hela ang nging loi po chu are vele mai boka mei cheu la chu an trap per pur to mai sinen an ron chuak ngam box si lo ke chu lu le vat tur hian mi ron aw hloma lu ka tum lai tak chuan kan saka tang hian motor hon hi ring zet hian ron ria
ngokar kha ma chuan motora lurin om si lo kan phuna sak her mai chuti na kalai chuan thing chu ron hing thalo lopa kanom nalama chuan ron tlan phei hak mai kan bula chuan ron ding kho min chaklam chu kan ena thomla chu ri rumin kan bulero chu aron thleng chi alawa chutia chaklam ngot kan thlek lai chuan kan mei chem kal hual hian amma lia kan hmu ngai mai khan hu nuang hian min lo thlek kuala kalpa chuan atak sain hermia si lo hian aluero chu keima ni lam hoi si hian aring chu vir kuala me cheo lau lu tuk chu mai hupinan tre tuar mai chutia kan en reng lai chuan alu chu nui then thu chung hian a vir kuala chumin hu chuan sot tukin athom no hu nuang atang chuan thilrim chezet hi aron perdar sunga ke chuan in ti huain mei chera chu kala kaya liau tum chuan ka pan ta ni mase ka pheirol chuan a bo mak mai July vel chu kan kalkual thuaka mase engma hmu ka nei to lo nimpik china mei cherin en pha lo laia chuan thomero chu ala om thunga han lu chilero chu kangam bik lawani ka thian te bula chuan ka pheile ta mei cher chu nor lumin mei cheu chu lauti riat takhian an loin ko khom trai maya motora chuan lutin start kan tum ngial thina mase om ziam lo tin rim zet chuan chuak lein moe chuan mei hi chem eng hluela azia deuh karing solai son thing tu ro ka musin le mei cher khan milo en la chem keng ve vela iwalang miang midang hi chu an kal ngam mel si lova ati chuan mei cher chu kan la kai le a thom chuan ngai thlain engma thom kan thria ta lawa chuan moe thing ro mu na lam chu kan pan ta kan thian te chuan hlau tho takhian min en thap mai mei cheu la chuan kallo mai ro u an lo ti ve tuo boka moe chuan alalo helai mai hian alom tin kan liam ta kan thian te po chu kan mu phak renga thing ro chuan lamol molin hruile hnim zam chi bo tu te chu kan chok moka moe chuan min lo en la kan hnuk chuak ange tina bul lama chuan manin an hnu ka ke chuan a sir dewa tangin mei char chuan kalo en ani chutian hnuk tol shot chu ading chota engin nge molo kai bet khang lang le tinan phi shoka ma se tol du ta hau lo mai kai bet tu amani han sa cha lokte aron ti chuan ke po chuan ka pan hnaya mei cher chuan aler lam chen kualin kan bi kual ngial thina engma han kai bet tu om ka musi lo kan pani chuan thei to pin kan an hnuk le chu atol ta zot mai moi chuan kan hnuk lenge milo en ro ati chuan ka von na thlain malam dewa tang chuan ka ena voi kha chuan hnuk tol lein an hnuk le tur chu an tang le ngat na a chele talo tlat mai kan pan nai dewa kan en chian chuan a ler lama chuan a hma kan mi hmu bok mai kha nui deuh sung chung hian lo omin thing ler lam chu alo thut betlat mai hi lo nia kawan phu chiang kher em moya po phu ve zok mai ma se chem nen chuan ron panin ke chuan ka zui ve ngala a enga tia mi ron ti boi reng ngai nia min kom hlim heti tak mai thabara min siam chu khoi nge kan sa chum mok teng che ti pa chu na pana ma se kan mi mu chu a bole ta dai mai moe chuan chu paron von na lai chu han chok mokin a bulvel chuan vai eng popa thomeng ma phei chu kan thezui lem lo thing chuan hnuk lein har sa na nei lem lo chuan kan thian te bul chu kan in hnuk thleng le ta kan mei chem po chu alo rem ti to kan thing lak te chun tan zungin alian lem lo boka ale lam kan tan zo chuan mei chu kan an vur bel le a bulam chu tle ma len ve deu wangin kanin sa chok lai laya a to ber tur kan tan don lai chuan kan sa rual hian kan chak lama chuan na tuar tre thom hi aron ria mei cheu chuan ngoi le thap to mai
tha zuwa la chuan tan to lo mai ang u lau oz chuan an tia moi la chuan mai maya khoi nge keiman kan tan ange kan sa zonga na lo ti ni le a tha hlei tinan sat le mola natur thom chu kiltin maya chuan a rita chu mai chutian sa chuan kan motor le bike te chu aron in soi noka ke chu motor bulama chuan tlan phein motor tlan hual chuan ka chem chu kan vaya ma se om zia nei lem lo kan chak lama tang chuan natur mang ang tre rong thom chu aron chuak le ta kiltin mai tang chuan arap om le ti biome z hian aron chon chu mai motor in soi chu thong le khatare ngal dukin kiltin atang chuan natur mang ang au thom le room thom te chu ain chon le chua mei cheu chu an lo tre na sa box si nen aron chuak chia ngam box si lo midang bula chuan motor kong ka zona hian lo ding teu mei cheu hi thlamuan an ngai nia mi pai ni kha tu man hlau mel pu su thlamuan puyom tur khan in ti pau kha ula an ma ni mu tu le khoi thei po ni hlei lo kan ti lang chuan kan thian te po chu ka soyang chuan aron kala ma se thom chu an sa tel mai tre thom ron chu ho orol phei chu ara pom hle maya multi poding sung mai ni mei cheu chuan an bengan hu pringot thina ma se asot vak lo ni turani then khat chu an mi thu phian an trap hlopa ka thin rim chuan lung charin thom om na lam te chu kan vom ngial thina ma se om zia chu nei thui vak lo achang chuan natur tre thom chu kan bul loka te chuan aron kual pup nin ka sia mei cheu po chu hlaulu ta wangin orol chua thei ponom tolova mi palama la chuan adoi fal deuh te po an khong lo chau ani to aurol la chu an uar tolemati mai tur hian muntina chuan ari no mai moi chuan mi hiron chom eng deuh teu ka beng bularon au le vak thin hi kan lo sa teang tin rang zet chuan tluang te chuan mei chuan choma thing te chuan vur belin chu vele kan chaklam tlang chu achim done mati tur khopian arita hum mai le leimin hum ri le thingzar tliak ri rop ri te chu kan hreta motor lai chuan tumin kapan hnala ma se kan on ngial po chuan a eng theilo hut lai te ro chu eng thei thunga man mo tak chuan kan her kuala chuti lai chuan kan bul hnaya thing me na chun pha kho chu soi vak ang mai hian an che suwa kan hlau ber lungtum le thing tluero chu mu tu rom chuang lawani me cheu chuan en thangam si lo hian mai hupin an kut kara tang chuan an lo bi ve to ka thin rim ti nga ne hrelo chuan lung charin kan chaklam chu kan vom le ngot thina ma se om zia nei tlem khop mai natur tre rong kara chuan room ko ri chu hriat tur om renga thingkung vel te churon ri sungin chuta le za emanui thom chu aron ri le ta patling zurui por zetanui ang mai hi ni ma se tirila chuan min tham tlat maya ka kha te chu achi zo donin ka hreta ma se ka thian te ka fuina chu hre chuakin ka huai sen na zong som khomin mei cheu chu lo tur le an re ve maya karin thu te chu kan hril hloma chuti lai chuan kan thlang lia chuan ama kan hriat ang bok khan tuitla mangang takain hai buan thom chu aron om lea ka thian te po chuan an mi than le na tur ber po hrelovin an hoiton zok reng mai kabula lung kutum ti ai lian zet tur chu charin kan thlang lam li zona chuan ka vom le ta ma se ka lung vom chu ka vom thak ai rang ma chuan kan mei chem na bula chuan aron leng chho le dop mai kan chaklama mangang na tur tre thom chu riain ka hria ma se chu ti rual chuan na tur room thom chu aring tel thung kanom na bulok loka te chuan aron ruma kan hlau na ti zual tum ni om tak hian kan thlang li tang chuan nutling nui ri rap om zet mai hi aron chuak lea
chu kher zong rap takani anui rual chuan kan bulvela thingle nimte chu ain soi lo nin ka ria ka thian te zinga adoi zual te phei chu an tre that maya ke chuan hlau lutuk angalan chu ka du lova mi zo tlangwal kan nia chuti mai vaule ti thai za mai chi kan ni love tunge dol rei zok kan enang chu le an ma ni la mu turam si lo thom ringot amin vau zam ten an tum chu tin lung ka mu thei ang chu ka char khoma kan bul vela thom na lai chu kan rin vom le a midang po chu an hlau ti re nan tin han vom ve teu kan hlau mi lo ni ti hra te se doi zok ang shima hlau chunga kan do chuan fu don lo kan ti chuan an ni ho po chu har chuakin lung chu an char ve ta hloma chutia lung kanan vom tluar ta ka chuan mun tin mai tang chuan na tur thom hi ron chuak lein ka thian te ho po chu an hlau na chuan a kian san ve deuh ta nge ni in ro sa chungin lung chu a thei angin kan vom ta thok le khata thom chu re ta duk mai engma thleng lawang mai chuan a re thua pa kan mak ti chu han hoi kol velin engma kan mu thei bok si lo kan bulvel kan mu thei ang tok chu kan thei ang chuan an thlek kualin thom la chu are hian are tloka moi thing tan lai po chu mak ti mel zet hian ron hoi chuakin a thing tan lai po sa rek ngut to chu tia thoman re thut wanga mak ti zeta kan hoi ko lai chuan kan thlang lama tang hian za ema nutling nui thom chu aron chuak le ta ma se lim takan nui ro chu a ang lawani ka thian te ho po chu an phuna salom vio mai thom chu ron hai chho zelin kan bulok loka chun min hel kual ni hian ka ria kan hoi kual zok hlom mai chu ti lai chuan kan sir loka tang hian ama kan mu pa bok chu hu nuang hian kan thinglak na lama tang chuan aron chuak le ta me che ho hlau lutuk chu an tre teng tung mai ni kalung ken lai chuan a om bor vela vom dot tum chuan kan voma ma se boruak vom ang chau kani apia lama thing buk chu awa deng cheloya makti tak chuan ka kebula lung lian deuh hlek chu kan phok le a han vom le ngalin chu po chu ama miang tho chuan atlang le maya chuti rual chuan chu pa chu kan motor ma hian aron ding ta aron thok phei zok nin ka ria motor chu me chom ho chu han then khumin alula chu tivir muai maya ka thin rim lutuk chuan ka kebula ka chem da chu lalokin sa tumin chu pa chu ka pana ma se kan nai deuh chuan thanglama chuan nui huwa chung hian a liam le ta dai mai chu vele mun tin mai tang chuan patling le nutling lung chewan kai trapri chu ari le chuwa thingkung te chu ne taka soyang mai hian ain thing nok ani ber mai kan sak lama tang chuan mangang au thom le na tuar thom chu rap le thi biom zet chuan ron rilea chu vele tlung te chuan me chun chom thalein anunga chuan nel tangke chuai khophian ron vom ta hlau hle tura ka ngai lai chuan thin rim zet hian ron ding chuakin aron vom nia hriat na lama chuan abul vela lung chu charin a vom ta fur maya moe po chuan a thing tan chu mea chuan han rol belin meisi chu leng dar chuma chumi rual chuan hun tin mai chu thom ron na sa zualin kan beng bulok loka te chuan na tur mangang auri chu aron rita thingle nimbuk tela chu ari sung mai sinen kan motor te po achele talo plop mai chuta moe chuan bai kami petrol kha ron bun chuak then tewa me hi in tial deuh teang anti chuan botol ruak motor mi chu ka vala ti chuan bai kami petrol pipe chu pot chumin kan doa kabul loka chuan na tua room thom chu atak mu thei si lo chuan ari reng mai moyan thingbung le lama tua le rual chuan natur mangang rong ri te chu aron ring zual le ta chuta le petrol chu botol chan ve ka do nu chuan kan mei chem na lam chu ka pan pheya chuti lai chuan mei chu mi tran me ka
รังตักจวนทิ้งจุกันเลยกวลตะปบปบอะไรอารอนอัลลวยรัวจวนกันเกียงทอมปอจูริงเละสอตินมุนตินไม่จุอังหินเฮียนอังหิงดูรนินกะเชียไม่จุอารอนินมันกายจันเละตามุนดังอาทิตย์เฮาสีเหล่าเฮียนกันไม่เชมจุทีน่าเจ็ดเฮียนรอนเชมินอาเชมหลุมไม่ยังตีล้อมขบจวนอวิรเวลาทวงเตจวนเป็นโรจุลดอเวอินอารอนเลยเวเลตาอันอัลกายเละเจียจวนทอมจวนริงจวนเลยอินกันไม่เชมาจังเตจวนอารอนเอาชวกจวนนินกะเชียมาเซจุมินูลกจวนจุงเอาทอมและรูมทอมเตจูลุยมองลำปันจวนอันจุยรัลทัดเตียลาติจวนอันเอารีโปอาเรตานีจุไลบรวกริจูร์ไม่พอจูอาเวงฮกเฮียนกะเชียทอมาเรตากทุบาจวนมักติเซตเฮียนันหอยกัวลินบรวกพอเทียงวูมายามวยจวนมอเตอร์ข้าตีนุนันตุมเล็ชินเตวาอันติจวนมอเตอร์รังตะกลุดงาลินไว้ขัดหน้าจวนนุงตาไม่เสียมิดังพอจวนนั้นเลียร์เทยแต่จูหันสตาร์ทเวนักกินตูเลียร์เทยมาจูนุงเทยเหลาป้อมต่อเหลาติจวนมันโมเจตินจุไลมุนจูกันชัวสันตานีอตบตา